Ka Pa ropui leh thianghlim min hmangaihtu, Zainah kan inkhawmna in Lalpa i tel a ni tih kan hria lawm thu kan sawi e. Nangin a bul min tan sak a, a tawp min thlen leh la. Thlarau thianghlim chu Lalpa min pe la, harhna meipuiin kan ram kangfai se, mitin thinlung chu tih harin lo awm rawh se. Helai kan inkhawm i min kaihruai zel la, min rawn telpui zel la, nangmah kan chawimawi zel theih nan che. Lalpa bula mite inkhawm lo mahse kei chu ka inkhawm dawn, Lalpa tan ka pen chhuak dawn, kan tih theih theuh zel thei turin kan zavaina tharin mal min sawm la, i lamah min hip rawh tiin kan rawn tawngtai e. Kan dil leh kan auhna tlawm takte rimte min pawmsak turin Hmangaih vanga min chhandamtu kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Psalm number 33 na chang 12 na kan chhiar ange. Lalpa Pathian nei hnam chu an inga thawl e. Ama rochan Ama rochana tlanna tlanna mite chu Pathian thu kan tih kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Pathian nei hnam chu an enga thawl e tih kan hmang dawn a ni. He thu hian ka rilru min fan hneh hle mai a, vawiin chu ka keu a, ka chhiar a, ka en leh thin a, engtia ka seng aw ka ti a. Mizo fate hi kan pi leh pu hunah han ngaihtuah ta ila, thingbul lungbul bia kan nih lai khan chuan ramhuai hlau khan an inthawl thin a ni. Tun erawh chuan hlauhna luin thlarau thianin thlamuanna zawk avain Pathian hnenah kan inhlan thei a. A ropui ka ti em em mai, kan khawvel hi a chhe tawh em em a ni tih kan sawi a. Hei tunlai hian USA ah kang mai nasa tak mai chhuak a, a kang nasa em em a, million man chuang kha a kang chhe a ni tunah hian, in ropui tak tak. Keini leh keini teh rual chuan nei dawn la chatuan chatuan pawn kan sa thei lo nga tih tur building man to tak tak vai India pawisa vai bel chi 20 30 a an leng te pawh kha a kang rem rem mai ni. Tah chuan Billy Graham-a fa Francis Graham-a kha a lo tawng chhuak a, Billy Graham-a fapa chuan USA hian Pathian hremna kan tawk a mil e a ti hial a ni. Tih rual chuan mak deuh maiin video footage kan en khan edit nge a ni tih ka hro a, website ah pawh an lo hmang nual mai a, van atanga mei lo tla ang kha a lang tlat mai a ni. USA ku ram ropui ber an ni a, sex ah te nei ang inneih phalna ram ah te an chhuak a, hei Pu Trump hian a dodal em em a, ah tichuan fa tih tlak abortion duh tu leh duh lo pawl te khan awm ni Christian ram ni thin kha tunah chuan Khutiang khuan an ram khawpui chu tunan a kang mek a, eng nasa in nge a la kan dawn an hre lo a ni. Chutiang chuan Lalpa thi tui a chhe tawh a, tin inlarna leh hrang hrang ni se kan hmu nasa em em a, kan chhak leh tlangah indona a thleng un un mai bawk a. Vawi zanah hian kan sawi duh chu Pathian nei hnam te chu an eng a thawl e a ti a, Lalpa pawm duh lo tu hnam te chu eng ang pawh nausa mahse i it lo ang u. Pathian mi thlan leh Pathian mi hriat kan nihna zawk hian vanneihna chu min thlen dawn a ni. Amah chu kan sawi fo tawh a, vanneihna hi ringtu kan nih avangin lo thleng ngawt thei a ni bik lo. Lo thleng dawn sawi a pu te pawh sawi tur an ang. Ka that lai leh ka theih lai zawng zawng hospital ah Serkawn ah ka thawk a. Ka dam that lai zawng zawng a dam that lai khan damdawiin a lut ngai miah lo damdawi a thawk ni si kha a lut ngai miah lo ni kei pawn ka hria a. A hrisel em em an dam lo a. A tunah an pension ta che ngei damdawi hi a lo deng a lo deng ve ta a. Chutiang chuan ringtu kan nih avang te, a Pathian tana kan theihna kan lo man te kha malsawmna min vur rual rualin natna leh harsatna mang te pawh hian ringtu te pawh min chim ve fo thin a ni. Pu Thlamuana chuan a hla a phuah a, kan thiannu pa a ni a. Kraws hmangaihna chu thuhril zen tul lo sela ka la Lisu, lei hrehawm kalsana i hnem thlen ka nghak lo. Kan tawrh phal hian i ngawi reng fo thin a ti. Kan tawrh te, kan nat te he lei kan awm chhung chuan Lalpain a phal em em a ni. Amaherawh chu kan nunna erawh chu Pathianin min venhim sak a, Setana hian min tih thih tumin min bei thin mahse min hneh ngai lo vang. Hei kan uat nizan chu ka ngaihtuah kut zung tang thliak min ka chhir a, a zu in lo kha chu pathum chiah ka nawm a bak hi chu zu vang a lo lut vek a ni. A kel chhir ami ber an buai a, a thlang ami a buai a, a thlang leh ami a buai bawk a, nizan kha chu kan mu lo reng reng mai a. Sual hian min van fan chhuak nasa em? Sual hian min van tihlum nasa em? Ka ti a. Kan thiannu nau pawh Aizawlah an phur phei a mahniah dam takin lo haw dawn maw ka ti tukin zing dar thum leh a chanve khan a boral a vin tlai khan an vui liam thu a unau min lo hrilh a, a pawi ka ti em em a ni. Hei hi nia a pawi em em chu Pathian nei hnam han tih pawh hian Pathian nei hnam chu kan inti a mahse Pathian neitu tih hi ka duh a kei chuan. Kristian rau rau pawhin Pathian neitu leh neitu lo hi kan awm a. A nuam chin chu a rawn bawl, a tha chin chu a rawn bawl maw kan tum tlat tih a dik lo ka ti a. Mahni ah hau ruangah rawngbâwl kan kal dawn a, kawng en chhe em mai an ti a. Kan kal ang, an ti a, motor pathum kan keng a. Khumi hau ruang thlen hma bawlhhlawh paihna khu kan hre hreuh ang a. Khumi zawn kan thleng thlai ka rui, a speaker tur ber kha ka rui ti tlat mai a, ka luak thla deuh bawk bawk mai a. Chuan a biakin hau ruang kan la lut lo, a khu chhung kan lut deuh tawh tih ka thianpa bulah, thianpa damdawi i kaw lem ka ti a. Na chhawkna i kawlem ka nuam lo tlat ka ti. Dolo chiah kha ka kawla engti a ni ang a ti, khawi lo rawh ka ti. Dolo chu ka la Pathian hnenah mal min sawm sa chuan ka tawngtai ka ei nih chu. Chuan biakin kan thlen hma khan ka damdawi kha hna thawk tlat mai a, ka taksa na leh ka rui chung chuan mak a duk dolo khan motor rui tih reh na ni miah lo a ni inhriang a na chhawkna pangngai mai a nia, paracetamol a nia. A reh vek Thu kan sawi a, hlim takin kan zai Pathian kan fak a, kan chawi mawi a. Lalpa ram chu a thleng tak zetin ka hria. A hreawmah pawh tih kha kan inzuk sawh thla ngawng ngawng a, hei min hriang a, ka taksa chak lo a, min zei nat nen a kawngchhia tlan chi ka nih loh tehlul nen chuan kan han sawi chu kan lawm em em a, ei leh in tur min lo buatsaih sak a, kan ei a, kan in a, kan hlim em em a, kan doctor leh kan nurse te kan haw chho a. A ngai te bawkin bawlhhlawh paihna kan thlen thlak hmain a lo chhoh lovah ka lo rui leh a, sazei thlengah huan ka mang ang lutuk kan ding tawp mai a. Thianpa bulah hian thianpa se tawk kha ka phur itin ka hria ka ti a, phur e ti a, va la rawh ka ti a, a la chem ka lo inchhawp lawk kan en ei a, umm Lalpan mal min sawm sak ang ka ti a. Mak deuh min Lalpan mal min sawm leh a chawp leh chih khan a reh leh ta tlat mai nih chu. Chuan kan u nurse lo kal ama te i rui mi te aw i hi en teh hei motor rui na damdawi kha ka lo ak reng alawm le ti e i hre tlai em mai a tawk tawh e hei ka rui tawh lo ve ka tia kan nui ta vak vak kan hlim em em a chu Lalpa avanga hrawm kan tawrhna te hi nakinah lawmna mittui min chantir tu tur a ni. Lalpa kan lo biak hram hramna te, kan lo koh hram hramna te, Lalpa kan fak hram hram te lawm, Lalpa ringtu Kristian ram intinah tih ah pawh hian a neitu bik hi chu kan awm a ni ka ti. Kristian ram hi kan inti kei chu kan duh fir leh mai mai khawp a, Kristian ram inti lo hian Pathian thu awi inti la, a ngam chuan awi inti se ngam lo chuan awi lo inti mai se ka duh a. Vaipa pakhat chuan ka bulah tling a ti, Kristian ka ni inti tam tak ka hmu a, zu an in a, kuva meizel en ang chu. Kristian ka ni tia, Pathian thu min hrilh a, min kawm ngei a, inkhawm a, tawngtai ka tanah te chu Hindu ni kha pa kha. Mahse i nunah hian Kristian theuh te in va danglam ve min ti, min hmuh dan kha maw. Tah chuan tiin ka ti, Kristian ah hian a tak tak leh a hming chauh Kristian awm tur nangmahni sakhua pawhin awm tho ang a ti. Ngawi vang vang dik khawp mai a ti ni. Chuvang chuan he kan khuazinna in Pathian neitu Lalpa Pathian nei hnam chu an eng a thawl e a ti a. Pathian nei nam a tih hi eng nge ni ta ang le? A then chuan Ephraim a thlah kan ni a, Israel kan ni a, Israel ka ni tih UNO a zuk zawn chi a ni lo. Thinlunga Pathian fa Pathian mi hria tih nge pawimawh zawkin ka hria. Chu Pathian fa kan nihna chuan lawm kan nunah rah a chhuah thin a, chu chuan par duam a chhuah thin ni. Lungngaih leh lawm lo chang a lo thleng thin mahse, Isua ka nei, khawvel hi bo mahse, engkim dangah in amah ka duh kan lo tih theih lehna thin chu Isua neitute hian lawm chu chu kan tan thin le. Hei Zaintlai chu surgical ah ka lo kal a kan u in te fiamthuin ka inkhawm chak ve hle mai in lo pawh phei teh a ti a. A wheelchair in lo phei mi rawh ka ti a la zuam chiah lo nge ni ka hre lo. Inkhawm chak hle mai a ti ringawt pawh ka lawm em a hma chuan chak nih a nei ngai lo a ni ti tawp mai ang sipai a nia pa chi a nia inti pa chi. Inkhawm chak hi ti ngai lo reng reng ka bulah han sawm pawhin um hi te nui vur vur a, an nu hi a i u lo kal rawh se hi ti ringawt zel mai. Mahse tunah chuan a bei saw a dawng ve tak zetin Pathian saw hawi ve tak zetin ka hria a, a chak thu te kha min hrilh ka lawm em em a ni. Chakna chuan min tir lui thin. Um mi inzui a chak tlat chuan in tur a tir lui thin. Mi insum a awh tlat chuan awhna chuan thangah a awk thin. Mi mi pawisawi leh mi rel a hrat chuan rel an hrat thin. Maw hei a tam zawk nu in nge mi rel kha in lo ching ve em aw lo sim pak ru aw mi rel ching in nih chuan e rel te addict thei nia. Chuan inkhawm te addict zawng ang addict zawng zawng tha ber chu Lalpa hmangaihna addict hi tha ber mai nih chu. Inkhawm addict te tha ber mai nih chu. Tawngtai te tha ber mai nih chu. Zainah hian ka Lalpai kei chu a mawi em em a ni tih ka hria. Ka mumangah Isuai ka hmu tawh amaw a mawi em em hmangaihna mit thian min thlir a nih chu. I hma dawhkan ka bu a se kawng zau tak kawng tih chhum chungah han Isua hmel ka hmu a poster hei ang deuh hian hmel ka hmu a. A hmel a tha em em mai ka mumangah khan a mawi hi ka ti em em mai a hmangaihna mit hian min thlir a ni amah kha hmangaihna khat a ni. Mumang mahni se vein thlengin ka thinlungah hian nimin lawk a thleng ang khan ka la hre reng. Mumang te awmze nei hi awm ve ania aw. Lalpa hmangaihna zun zam a ropui ka ti. Tah chuan khawvel a lo buai nuai nuai mai chumi tum chuan kan lo tlan nuai nuai a, chulai chuan tam tak an lo au a, an hlau em em a ka mumangah chuan Mumang a nih chu aw inlarna ni miah lo nia, dawngtein inlarna sawi te in ti ngawt ange inlarna chu ka hmu miah lo ka mumang a nih chu. Kan lo tlan nu nia keipawh ka lo tlan ve chutah chuan Isuai ka hmu ta a nih chu. Aw ka Lalpa mawizia kei chu ka fak lo thei lo a nih chu. Lalpa emaw i thinlunga i hriat chian a, Lalpa i hmangaih chuan Lalpa in nangmah kha hmangaih bik riau a hriatna i nei ang. Mahse min hmangaih bik miah lo. Nang leh kei min hmangaih dan kha a thumun reng. Amaw chu Lal Isua kawm nel peih leh Lal Isua nei apiang te chu Isua a hnaih thin a ni tih hi ka thinlungah a chiang em em a ni. Tum kha chu hei Felinu bulah pawn ka sawi ni zan railing ah khian ka thu nih chu ka mang hi ang em em ka dam ve thei tawh dawn lo nih hi. Tlangval that lai hun hei nupui pawh nei lo virgin kan la nia. Tihian kan awm mai chu ni sia ka tih tah chuan Lalpa thu chu u thleng a railing a ngui tak ka thut lai chu ka ti dam dawn che lawm tih hi ka dawng tawp mai nih chu. A va han nuam ngai em khami zan tluk a nuam kha ka hre lo. Lalpa aw hriat hi a nuam, Lalpa aw hi i hre thin em? Lalpa aw hre tur chuan amah kan hnaih a ngai a, amah kan fak a ngai a, kan chawimawi a ngai a. Kristian ni si Lalpa aw hre lo hi an tam khawp ang. Amah chu kan ngaihtuahna ringawt ten Lalpa aw niang tih te awl ve ania aw, mahse Lalpa aw hi chu maw A mawi fan raih zel a nia. Lalpa hmangaih chu ropui ka ti chu vang chuan zainah hian Lalpa Pathian nei hnam chuan eng a thawl e a tih angin Lalpa Pathian nei hnam nih ringawt hi duh tawh lo Lalpa neitu nih hi i tum ang u. Lalpa pawmtu, Lalpa vuan tlattu, Lalpa chu thlah loa zui tlattu, Lalpa tana rinawm taka rawngbawltu, rinawm taka Lalpa zuitu ni hi a va pawimawh em? Hla thu chuan kawng tluanin Isua ka zui zel ang. Harsatna tlipui tleh mah se, a chakna thahrui ka vuan ang. Kawng tluanin Isua ka zui zel ang. He hla phuahtu hian a hmu chiang em em in ka hria. Keini ro chu tru Pathian kan hmuh dan hi a chiang lo thin. Pathian kan hmuh dan ni maw kan duh zawng in lo ti se Lalpa tha kan tia. Nang leh beidawna kan tawh chuan Lalpa tha kan ti leh thei lo a turu. Kan inchhungkurah maicham pawh kan halal thei lo turu. Zainah hian in enfiah u. Zoram mipuite kan in enfiah ngai. Kan ram hruaitu te pawh in enfiah se ram hi dik takin huaisen takin hruai se tih hi ka tawngtaina a ni thin. A dik lo chu dawl ngam ila, a dikah chuan huaisen takin ding ila, a dik lo chu ni se minister, chief minister, mla pawh ni rawh se, officer pawh ni se thil dik lo an tih chuan kan do ngam tur a ni. Kei chu maw dik lo taka sum neih chauh ai chuan dik taka tlem te nia a tul chuan neih loh thak pawh pawi ka ti lo. Lalpa Pathian hian min hria tih ka hria a, ka mamawh min pe thei tih ka hria a, i mamawh a pe thei che ni. Isua maw natna ti dam tuah chauh duh suh la, I harsat lai tanpuitu ah chauh ni lovin i mang an lai leh i hrawm lai ber pawn lenpuitu atana Isua chu thian rinawm berah sawm nei rawh. Lal Isua kan thian tha ber tih i nih kha. Chuvan Isua thian tha ber a nih tawh te chuan eng pawh lo thleng se an nghing ngai lo ve. Khawvel sum leh san hausakna te hian rei a daih dawn lo. Rei lo te atana kan kan awmna tur kan khualzinna ah hian mahni tisa tan thahnem ngai lovin thlarau tan, kan chhungkaw tan, kan ram tan, midang pakhat tan tal a malsawm thlen tur kan nih theih nan, Lalpa kan zawh theih nan, kan Lalpa kan zawh a. Kan dam chhungi te chhiar dan kan thiam thei turin Lalpa min kai la, min thlah thlam suh la, i ka bula awm ka duh e tiin Lalpa bel tlat turin lai lo inkhawm zawng zawng leh YouTube lama lo thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Lal Isu Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan sawi kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang. Aw Lalpa, i thu tawi tein kan ti rih a, famkim lo tein kan puang chhuak leh ta. Heng i thu kan puan chhuak leh kan tih kan sawi tak te hi a lo ngaithlatu leh a lo thlirtu te tan Lalpa sawtpuina a nih theih nan tling lo taki Lalpa khawngaih takin mal min sawm sak ang che tih hi tanpuina ka rawn dil e. Hnena chu Lalpa i ta a ni. Awmdan kan thiam lohna te, i pawi kan sawi te, i rilru kan tihna na zawng zawng te min ngaidam turin Hmangaih vang min chhanamtu kan Lalpa duh tak Isu Krista hming i hnenah kan dil e. Amen.